anon theng chep to me the kan boy to pa he kan in prepare na salu to ka wa enge ele inte to everything ani me chuan an local ni chuan thla te kan ron lak penga chuan karon upload ton ya a thir pe lo thir nga thir pe lo tan chuan thir lo me ter pe chang lo Bye. Mwah. One, two, three. Các huấn đây.